John Milton a poem Paradise Lost hi sap chunga poem zia to achuna aro pui ber anga yan than him lea e poem ai hian thil chi ni Adam le Eve den huana tanga no chu chungchang le Setana Lucifer anti bok le vantir kau ama zui tu te vana tanga pai thlak an ni chungchang tar lan ania Paradise Lost chungchang kan soi main John Milton hi tunge ni chia hriana ti zau tu tan soilok teang John Milton hi English poet nin kumsang ka zaruk le pariat khana lo pianga ama hi zalen nangai sang tu le du tu nin akut chuka po chu tiang lam hoi chu mudura tam le ni lal ro rel du lo tu da zinga mi ani wang te po hi aniang mitam takin setana po hi asul na phena akhongai thlak zongin atar lang ante thina ni Paradise Lost hi kumsang ka zaruk le sumruk le pasari khan ti chuanin avain le khabu somoma mase kumsang ka zaruk samsari le palia chei that le nin le khabu som pani da anitani John Milton hi English poet zinga chun aro pui berte zinga mi nia Paradise Lost hi akut chuaka chuan aro pui beranti hialani kumzatam takkal ta thon thuan zia te hi chira harsain hriat thiam harsa ti ka hria chuwangin tun tuma chuan hriat thiam olsam thei turang berin John Milton a Paradise Lost hi atlang pui kan thu thuak donani nangni pon ngai nomin ti ve ngai ka bai sai Michington pathian thu oi lawa chele tha hrena thingkunga tanga ai thiang lo theira an ai atanga pul in tranin heta hian pathian thu oi lo ati ta chu Adam le Eve te khan nuya asoi tu hian shrem huna tanga lo chuak rule vantir kau wana tanga an pai thlak tak setana Lucifer tia kan hriat bok kha adem hlea kan hriat theu angin he vantir kau hian in huat na le isik na le phubalak du na vantir kau te thin lunga atu sakin vantir kau dang te ai chung nung zoka in ngain pathian tluk hiala ain ngai ni chu thila wang chuan wana in do na omin pathian chon setana le a thui hruai te chu wana tanga na chuakin mai dila apai ta wana tanga pai thlak vantir kau te chu dil mayal hlira khat tartaras mai dil tia kan hreta chon harin chenin nge taka phor benin an phor na hi ange ema wangin atal chuat helo ni setana aron har chuan omna mun chu tanin rap thlak tak mai muntina mayal hlua omin chung mayal chonin eng a pe chuk chang ni lovin athim cha mupti soya pathian laka helte chonin anta na mun chu mun shom le rap thlak tak eng pakhat ma omlo na mun thim cha mupin a hual vel ani thu soin Bathian le van rama eng lakatangin lakshan anni an chiang le ni Milton hian van ram le meidil in nan lo zia chiang takatar langin van ram chu eng hlira khatani lain setana le a thui hruai omna hmun ro chu leilot mel hlirin akha na hmun le thim cha mupin atuam vel na hmun ani zia atar langa setana bula chon Beelzebub mizoten Beelzebula kanti chu om ve bokani din mun shom taka umma se setana chu pathian laka a hela wangin in chiran hekin chu hun chu rem changa lain pathian do dal zonga chet an lak le main a thui hruai te chu hui khom that le aril ru kani an helna masa zoka an hlo cham to wangin Beelzebul aril ru chu a min sialo setana hna chuan pathian chu hne thei an reng empty azot hiala ma se setana chuan azona chu chang ta lo chuan tektik thar aman tur thu hrilin pathian chuan ahmangai thil siam tam takanaya chunga thil siam adule ahmangai ta chu athil ti theina mangin thil sual ti turin a thlem thlu thei ani nga chuan a hringa hranin pathian bai angai don hleinem ti in a changa ni setana rod na hi meidi le van ram ayo pathian in a thil siam zinga adu ber mi hring te in baina tur ni in aruam man angin vantir ko pani chuan an thlazapin meidil tang chu dan thlok chuaka mitam tak chu heta hian in nialin an phurna chu phelsak an ni lo nanga amero chu helai mun atang hian chuak phalsak an ni thunga achan chu tuna anom dan hi pathian in hremna pek atum dan ani lo wangani antini chunglama thlok chuakin lei chu adap kual vela atopa van rama pathian ro rel noya omrengai chuan meidila ro rel a thazok tin thu anti tutani lei an thlen chuan setana chuan a thui hruai te chu ko khomin arua manna te chu hrilta tongkam athiam boka athu soi chu vantir kau le pai thlak te chuanin abai sayang takin an lo dong song tha hlea
setana bula chuan kal khomin setana chuan nun na bua tang le vana le khabudang te tangin an ming pai ani to thu hrila ma se engke man la chan vek lo thu hril telin ram huai te po mihring te mit muah chuan pathian ang an ni thei thu le pathian angin an biak thei thu thiam takin a soidap dap maya thu soilai hian vantir ko an pai thlak zingami ram huai changta ming then kha tho lo langin chung te chu moloka le belia ten nia athu soi top lama chon setana chuan vantir ko hliam tur sang chuang chu hui khomin sipaya siam ta heng vantir ko te hi setana buma lein an thil ti suala wang khan za na emo in chir na mon nei lo ni in chir le za nekin ram huai an changta chu an lom zo ka motoi tur hialani chu mini fe rangan chuan mai dila mun thar khuarin khopui pandemonium antia chuan tempon an sa Greek tong chuan pandemonium ti zia chu ram huai song song le tharau song song ti na in Latin tonga ve thung chuan ram huai ta rel tura an kal khom na mun ti na ani thungani an kal khom ma sakber tum chuan setana chu a thui soi te laka arin ve hle maya van ram ne na in do chu thil ha thlak tak ne in van ram ne chuan tan chuan thil har sa takani thu soya adu du tan thu soi theina hun hongin moloka aron ding chuak ta moloka chuan setana du dan chu thlopin van ram ne in do na nei chu tha tia ma se tun tum chu amang ni lovin ral thum thar manga chet lak athat arin thuran soi ve a moloka hi phubalak du na le huana khat ne in angai dana chuan mai de lat la phir ma se la poiti na chete ma nei lo ni chu wangin tu na hian chet po la ni se an tan chan tur eng ma lo ti hra chianga van rama cheng te be se lo lai takin chet lak vat adu ni hian rom man na hian in nuk lok thei an ni lo shim shima eng po chu ni se mai di la tangin an zalen to ni adot leron tong chu beliela ni in moloka ai chuna zol do dewa van ram an beile ni chuan an thremna tur chu ama ain arab thlak zok don ti hriani an phachana wangin eng tiknia mo pathian chuan alangai dam ve mai thesin mase beliela hi in remna thlop tu ani hran lowa pathianin an chunga ro arel dan tur ngai chang phosela chumin huwa ro arel dana zerin ma an la chawang ati thungani chuta mamuna ron tong vele in ani point in do chu athlop chia lowa mase pathian ma kun lero midangte ang bokin atum to big lo ni mamuna ngai dana chuan meidila chuan an salenin du danin an khosa theya chuwangin an tang hawani chuan meidil chu van ram tluka ro puin an siam thei nge ang aron ti vele a athu soi chu an lom zong tak nein ram hoi te chuan in kut an beng hluah maya thu soi to zong singa lom hlo ber ani hialo me chuta ato bera belzebula aron tong chuak vele a midang bokin belzebula po in pathian lakata zalen adu ve thone belzebula chuan athurwal puite chu van rama an laya an thu hriat a hril hloma pathian chuan in khovel thar siamin chu mihring ten an lu khat don ani mihring te hi pathian thil siam thar ne in vantir kaute ai point a mangai zoka pathian laka phubalak an du ne chuan heng ami hring siam te hi an ril ru ti bol hlo sakin in do ngai lovin phuba an la thei don ani atia arot na siam chu mamuna rot na siam ai point thlop tu nga zoka votanan chiar chuan belzebula le setana rot na chu pom ania heram tiama kal tur chuan setana chu in pein meidila tang chuan a chuak ta setana kal nu chuan midang te chuan in ro rel chu chun zom lein meidil chu lalram ro pui tak van ram ai ro pui zo ka din dan turte an soi ho le ni setana chu meidila tanga chuna tur kong zongin a buai lea eng mo chen chuna tura zon nuwa get thlengin avain get chu pakua lai lo nia get pathum chu dara siam nein get pathum dang le chu thira siam ania chuta get to pathum te chu ti sia theilo nein chung get te chu mai chepatnin an veng tlat maya pakhat jok chu akonga chin moilam rul nin uiru ala bula an oma pakhat le chu thimin akhu vek thunga heng mai chepatni te hi su asul na le thi na te an nia setana chuan chung mai chepatni te chu ma chonin get kal tlang phalsak ani thu rilin get chu hong turin thua pe a heta che hian thilmak deuh aron lang tan don ani pakhat jok chuan setana chu tunge an ni ti atheng hil time ni ti na zota azona chu ama vekin hril fein anni patni chu afa te su asul na le thina anni thu rila vantir kau anni lai athil sual ti khan su asul na hring chuakin
suasul na chu setana chuan rain thina a hring chuak ta thina chuan suasul na rai lein chu chuanin uisa thiam rol hring chuakin anni chuan thina chu zui zelin an ngai sabokani setana fa te hi maidil gate veng tu anni mai baka gate honna tura man ropoi mo tak anni tel boka setana chuan a fa te chu alama tang turin anril ru amin sak thei ti hriain pathian laka hel an tum dan le phubalak an tum dan te chu hrilta a fa te chu ruam han lok angein anril ru min sakin sual na chuanin acha bi mangin maidil gate chu a hon sakta ni setana ma chuan thim cha mup chau mu tur om ma se maidil chu chua sanin thim cha mup lampan chuan a kal lui zel thowa thlipui le ro puina satak nang chingin setana chu van atangin atathata van ai thlak takin chuma tang hlovin chuma chuan a chuang ta thomri chuan na a hriatna lampanin a ar khothim dai ve tamop mop mani nakina setana chu helai leilo thim takaro rel tu boina le zan omna a thleng hlol maya setana chuan boina le zan hnena chuan an chena mun en thlatur le thli thlai tur le an sena thlen tur local ani lo thu a hril masate te a chuta athil tum te chu hrilin khovel thar azon mu theinan an puina adil ngala he khovel thara cheng mihring te chu su asul nen tang rualin an thinlung ti kholo puya asom ta chuti rualin boina chon zalen takin maidila rawa rel the bokani tin thiam takin a thlem le ta setana rod na chu an pom dun siang hle mai ni boina chon khovel thar omna lam chu kokin setana chon pathianin mihring ta chen na tura asiam khovel an ti chu ani an ring ngala setana hnunga su asolna le thina ta chuanin muang changa ron zuin maidil le khovel tharin kara ram huaiten maidila tanga khovel ulsam taka an kal zungzung theinan lei an doni setana te omdan zongzong chu wana tangin pathianin lo thli renga setana khovela akal a mu chuan mihring ta chianna a thlen don ani ti po a hria mihring ta hnen adu thlanna thiang a pek mangin setana chuan an thinlung ati kholo sak don ti po hriani amero chu vantir kautale pathian til siam dangte aya mihring danglamna chu mihring ta chu du thlanna thiang a pe bik hi ni setana point khovel chu mutoin khovela chuna kalta get ro pui tak muin chuta chuan kailona omboka setana chuan chu kailon chu vanram le khovelin kalpona ani ringa pathian thil siam ro pui tak tak amu chuan thik nei na khat ngala malam panakal zelin tlanga vantir kaudinga muta chu vantir kau chu archangel uriel ani ti ngala setana chu cherup anga inlan tirin uriel chu awa pan naya uriel chu dor thrilin vana tanga lo suklim hlol ani thule khovel tharle achunga chengte mu achaka wanga lo chuka nei thu hrila uriel chon setana inchei danglam chu mu thiam lovin vana tanga vantir kau lo chukla tak tak emotiin alo lom hleni pathian in khovel thar asiam chanchin zir chiang turle ngai ventura vana tanga lo chuka mu chuan alomin rin hlelna chang reng reng hrelawa uriel chon in phur takin evile damte umna hun te ko muin thil ati sual ti reng in hrelawni setana chon uriel chu thil a hriatte a hrila wangin lom thu hrila lom thu a hril hnuwa evile adamate omna lampanin a thok chuak le ngal thuaya setana chu nefars tlanga tumin athil ti turte po ngai tu chungin eden huan moi em chu thli renga eden huana mu chon vanram om laya athinlunga sual reng ala lu lo lai te chu hrachuakin aril ru an sual na san hlene a hriat lovin ral khata tangin archangel uriel an thli renga ni ti reng a hrelo athinlunga zona tam tak omin ain lam le tani chuan vanrama akir le thaingem ti te chu ngai tua ma se engang point in lam let ma se ama awmang khan om thei to don lo ti in hrein in chirin omzia anei lo ti hria atana kongom chun chu he eden huana sualna thedar chau chu ni uriel chuan in setana khosak zia chu lo thli rangin a melin thlak danglam le thrin te alo mu mai ho lova cherup te chu mi hlim thei tak an nia ma se tuna ami mu hi chuan in hlim mel reng a punova rin hlela nei tanin he cherup hianin bum atum anga angai tana vanrama thlok chawin archangel gabriel hena athil mu te chu hrilin vana tanga vantir kau an pai thlak zinga atu emoberin eden huan a mu chu mai thei thu te hrila an pani chon thu tiamin khuwa avar hma ngein helem chang hi an zong chuak ang tin an in tiama chuti rol ni setana chon aril ru boina da chu chingfelin eden huana lu chu ati lutani
thingkung zinga lian ber chu nuna thingkung niin abula chuan hriatna thingkung a awm bawk a setana chu sawa a changin hriatna thingkung zara chuna fuwa thingkung zar tang chuan wailam thlirin ramsa chi hrang hrang te chu a thlir kuala a thil hmu zinga amit latu ber chu kepahnia kal thil siam dang zong zong nena an pian phung danglam hlak te chu an nia chung kepahnia kal te a hmu chuan setana chu thikna le huat neina khat ngala helai hmuna akal chan chu hrachuakin heng kepahnia kal te hi mihring te chu an ningeyang atiril rutani adamale evite athli reng lai chuan an thu soya hrepa adama chuan evi chu pathian thuoi tura hrilin helai hmuna an om theina chan po pathian wang chaw ani thule pathian laka phunoina tur engma anei lo thu tele helai hmun nuam taka hian zalen takin anom thu te a hril mol mol ta amero chu hriana thingkunga ei thiang lo therai ro chu pathianin ei aphal lo thu a hril tel bokani zana lo ni chuan Gabriel le vantir go dang ta chuan eden huana setana chu an zong ta setana chu vantir go chuan va muin sawa tangin uchanga alo chang le to a ti chuan Gabriel bula a hruaya Gabriela chuan inti danglam ma se setana ni ti hriain enge helai hmuna hian ti atuma zota setana chuan Gabriel hena chuan thil poi ti tumakal ani lo thule rin hlelna chantur engma anei lo thuina changa ma se setana tu soi chu Gabriela chuan oi lo mai baka setana do soi chu ngai thlak po apei lo ani setana hena chuan athil ti tuma soi chuak lo nei chuan mai di la kan da let leng chetina vota a vona chuan setana chu ti thin urin insual pai atina om tamaya setana le Gabriel chu insual antum ta mase an insual ma in van atangin rang kachakatanga siam thil bukna scalaron langa setana chuan chu thila mu chuan nena changdon loti in hriain eden huan chu chu asantani evile adam teron lang vele in anti ti dun mol mol ta evi chuan amumang hrilin amuma chuan o hian evi mu hi lai chu aron ti har hlol maya o chu hriana thingkunga tang lo chuak niin o lo chuana lampan chuan akalta thingkung omna awathlen chuan vantir kau ningeya a hria chuan ei thiang lo thei chu lo ein evi po chu ei ve turin lo som ta evi ne chuan heti hiana tia o til siam moile dom chung chuang nang point non ei ve ro le he thei hi e ni chuan I lo hlim zual sotanga I hlutna zual sot bokang he hi e ni chuan pathian te ang I lo ninga nang chu pathian nu ang I lo ni don ani tin evi ave thlem kwal velta evin thei ei main vantir go chu boin amumanga tang chun aron har chuak ta ni adamangai chu a thalo hlea mase evi chu mumang mai mai ni tian nemin amumang chu taka chang don tina po ani hlei nem tina nema adama ang bokin evi po in du thlanna thiang pe ka nia pathian chon setana thil tum le ruam manna te chu hrevek ma sela ami hring siam te a chuan rin na ngatin an du thlanna thiang nei chu thatakin an hmang ti alaring tlatani Archangel Raphael chu eden huana tirin engwanga he thing hi ei thiang lo nge an ni ti le ei tura khovel thil le van thil danglam na hrilfia turina tira setana bum le thlem tura lo kal ani point evi le dam ta chuan in chu thei chu ei thiang lo ni ti an thredon ani amero chu chung thil zong zong an hriat to nuwa po an du thlanna thiang manga ei thiang lo thera an e ni ro chuan hremna an pum pel lo tur thu hrilin athu hril ta chu evi hril chhong le turina tia adama chuan Raphael hena chuan engtin nge pathian thil siam ten athu an oi lo thei zok le tia zo chuan Raphael chuan satena chanchin le wana tanga pai thlak ani dan te hril ta pathian in aro rel puitu tur fapa asiam thu asoi ma zong kha chuan vanram chu in lung rol na mun ani thrin ani vantir kau pakhat chuan pathian thu soi chu helin thinrim takin ang chuak ta vantir kau ta chu vantir kau anni na hli sak niin ani po athuai lo wangin ahminga setana ti ani to ang tina soya vantir kau zinga po pathian tanarin omberle pathian poinarin berpol ani wangin setana chuan pathian ro rel pui chu phuina in hria ti chuan helna achok chuak ta ni setana chuan vantir kau tam tak chu an ril rum hen sakin vanram ro rel turin chu puya som ta vantir kau helzinga mi abdela chuan in an thil ti sual chu muin setana hena chuan he in dona hian nena an chang thei do no ti hrilin aril ru mina tuma chuta abdela chuan pathian hena ngaidam dilin pathian chuan alo ngai dam ta
hei hianina en tir su an thil ti sual te hria in lam le ta ngai dam dil te chu ngai damin anom thian ti he ni Rafaela chon van rama in do na thleng chung chang chu kim chang zokin a hril chun zom ta a soi zo hnuwa adama hna chuan setana le van tir ko wana tanga pai thlak te chuan in mihring te ti chiat dan tur ruam manna an nei to thule adama le evi te chu sualna khura ta lu ti ran tum thu te hrila chu wangin setana laka chuan film khur tur le hlau turin a hrila chuti role ro chuan huai sen takin a thlemna te chu lo hnol ngam turin a fui pa bokani adama chuan pathian in khovel asiam chhuadan chung changa zot le a Rafaela chuan adama zona chu changin setana le van tir ko helte wana tanga pai an ni hnuin pathian chuan an mun ruak no kha adu ta te chuan mun ruak muin chuta chuan nunna aum lo ti hrein khovel asiam ta ni mihring ten pathian thu an oyania pathian an rin tla chuan engtik nia mo khovel le vanram chu mun khata ala chan tur thu a hril tel boka huneng mo chen an ti ti hnuwa Rafaela chu wana akir le ta ni setana chu eden huana kir le in eden huan veng tu van tir koten an mu lo nan an siam danglam le ta tun tuma chun rula chang thunga ni adama le evita jing tho chuan an na an tran ngal mol mol ta ti turan nga ema wangin evi chuan an na an tho zo wat wat theinan asang ve ve tho arot ta adama chuan lungsi zan lovin evi rot na chu pomin asang ve ve chuan an thok ta ni setanan evi ama chawina omti amu chuan an ha tho tur chu aul sampha sot don ti a hrathiam ngal maya rul chuan evi chu kawin a ve thlem tran ta evi hena chuan he thei e atangin a lo fin tak thu le atong thei tu ta thiam takin a hrila ei thiang lo thei ani ti hriain evi chuan niala tum ta ma se rul chuan evi chu a mel thatna le a moina mangte fak der velin heti hian a soi chun zom ta he thei hian thil ti theina keng tel lo se engwangi nge pathianin ei akhap kherang ni akhap na chan chu ama chawin thil ti theina nei se adu wanga ni ti in evi chu hrilta evi chu na kut phar chuakin thingkunga thera chu alo ta thei pakhat ke ringot te chu thil sual ani do nem ni adama khana soi ur ve mai me nyang tia in nem chopin theira chu ai ta voi khat a kai nu chuan engemoni thil dang lam ama lo thleng au mem ti in an ngai chang ren rona atira chuna chak thar sota in hriain mase anu reilo te a hrom tina le in sirne na khat ngala omdan tura hriat mai lo wangin adama chu azong ngal ruai maya adama chu thei ei ve turin a min the ni chuan an sulna chu ein chen reng do ni adama hna engkim a hril fian nuin atan chuan du thlan thiam har sa hlea evi bula chun zom zel adu ni chuan thei chu ei vein an pani in hremna chu an tuar tun dhona ni ti chuan adama chuan theira chu ei ve ta evi ang chia khan chak thar chota in hrein an pani chuan nu panun an mang dun ta chu mi hnuwa thingkung hnuaya muin an mu hil ta an mu hil anon har chuan in thiam lo na nasatak nein an zak ema lim taka an chena hun eden huan chu chatona tan an hlo mai theni ti anin hria chuta saruak an ni ti in hriain an saruak khunan nimna an mangta anu reilo teya in nialin hetianga an lo omna chan chu anin puton ve ta ni vantir kauta chu wana kalin pathian hena eden huana thil thleng chung chang chu an han thlen ta mase pathian chun engkim amu veka wangin eden huana thil thleng te po chu a hraveka ni setana eden huana alu tur an lo dan man lo wangin mo pu tur an zonga mase pathian chun heng thil zong zong hi thlen aphal thu hrilin thil sual ti te hremna peturin afapa khovela atir tur thu van tir kauta chu hrilta ni eden huana thlen chuan pathian chuan evile adama te chu ei thiang lo theira kha an aim tia azo chuan adama chuan ei thu le evina pek thuina chang ta evi point rulin ati dera wanga ei tamai ani thuina lo chang ve bokani te chuan an vain pathian in hremna apeta ni pathian chun rul chu an chialoin tuna tang chuan thole to ngai lo turin bokwa kinikal tonga tia adama fapa te chuan rim takin na an thok tonga anai turpo anin zon chop to anga tia evi fate ro chuan rom takin naw an fringa tin an pasalte thunwaya anom to anga tia amero chu evi thate chuan in rul chunga phuba an la anga ti bokani hlotling takin setana chu mai dilama kir le ta amalo muak tu te chu sualna le thina te nin
an pa chunga rinna nasatak nein leipo chu an lo do zo vek to a elei mang hian olsam takin meidi le khovel an kalzung sung thei to dorani eden huana chu san nu chuan setana chu afa te chuan lompuina lo hlanin daya an lo muaka sual na chuan mihring te thin lung ti bol hlo sak a in tiama chutiang bokin thina point mihring te chunga chuan thina thla zarin mihring te chu ati hlum thin dorani pandemonium a setana athen chuan a hlotin na chan dan chan chin te chu wang takina soi vela amai ro chu abai se anga lompuina ro a mulo tu man lompuina thuan chak chuak lawa arisha thei om chun chu rul ram ri chiani ram hoi zong zong chu shrem nangin rula chantir vek an lo nia meidil chu tuna chuan thingkung hlira khatin ara na sa ema thera rulin ei antuma piangin thera chu mai va pa achang zela an pa nena an lo tiam to angin sual na le thina ta chu khovelan kana pathian chuan vantir ko ta hena chuan ro rel na nia thlen ma chuan sual na le thina ta chu khovela aphal sak thu hrilin ro rel ni top khuna chuan anni chu an pa bula meidila hruai kir le nin satuna tan shrem anni to dhonani pathian chuan vantir ko ta chu hril chhun zom zelin khovel chu mun nuam ani to don lo thu soin mihring te chuan khovot lutuk le lum lutuk te an tuar tonga ramsa te po in ngai lovin anin pel ton tonga chu chang alani lova ramsa then ka chuan adam le evi te chu chotui tak angin an mu to thu te hrila Archangel Michael chu adam le evi te eden huana tanga no chuak turin ti ania eden huana cheng thei to lo ma se adam le evi te chu rinom tak le dik tak an nuna zom taka an nun chuan an thi nuwa van rama pathian nen an leng za lenga adam le evi te in sirje pathian er hria chuan pathian chuan afapa khovela ron tirin mishing te tan palai na thokin an thil ti sualman aron tlak dorani adam le evi te eden huana tanga anno chu main Mikaela chuan adam chu mishing te nakina anom dan turen tira tuilet rap thlak tak thlen ma thleng khan adam chu en tira chuta adam hena chuan tuilet le nuwa mishing te omdan tur chu ashil le ta athushia te wang chuan adam chu athoveng hok maya thil sual na sa takti ma sela ngaidam na om zelani ti ashia da wang chuan alom leni adam le evi ta chu eden huan ge ta chuan hruai chuanin an khovel thar lampanin an chuak ta eden huan chu abo to po ani mai theya mase be seinero alo om reng thungani